Ole tontuma kan case en haule tur chu Jaswinder Kaur Sindhu Jesi tia an ko mai thin chanchin ani a mei che hoi sin tak ni in amalam hun atan chuan engpo ni se hlimna ani phu chuan tia hlim taka nun man du mi ani a amai ro chu vandoi thlak takin he athil tum le chak ber hi ti hlo tling thei talawin anun na chu po toy sak ani ta ani kumsom ni pangami Jesi hi Maple Ridge, British Columbia a piang le Australia ni ma se anu chor chhuana Punjab lama anjinjing hle a high school a graduate nuwa beautician training in kutin samle mai che te chu nuwa mati em a hlimpui hle nge tin an chung kwa hi an hausa hle a ma se Jesi chuan heng sum le pai nga a hausak na lam hi ngai to ve vak lovin midang ngai dan ni vak lo ma se adu dan taka non man chu adu dan le tum dan ber ani a amai ro chu ni kwa kumsang ni kum khan Jesi chu India a tui chepai na pakhata thi in answer tatlat mai ashok chu chema zai thler sakni in abula chuan miswal sui sakna awanga ni khoshilawa mi pakhat lidreng answer boka heta hian midang tum a mutua in chal emo an chanchin she om an omlo awangin ni khoshilawa lo lidreng mi pa bak chu in ngana ani talo kar khadon nuwa chu pa chu ron har chuak chawin aron har chuan mi zong chong tor thil rap thlak tak chu aron soita ani hepa hi Sukinder Sindhu mitu tia an ko mai thin ni in Jesi ruang an charma che junioriat khan Jesi nena sangrur bola scooter an tlan tho asoya mase hetia an len kwalvel mai mai lai hian an hnunga karwa ron lang thutin chuta chuang ho chuan tiang le chimking chunga an thole vuak an tum thote asoya chutia anin chai kwal na lama chuan Jesi chu scooter atang chuan atlapalta a atlak na chanpo mitu a hian miswalina vuak an tumna chu bumin akon zewa ami phur Jesi ero alo kun ve silo awanga miswalin bafu in scooter atanga atlak tho asoi hetia scooter atanga atlak ve le hian mitu chu Jesi lama chuan tlan watin miswal hawin an vuak na lakata ven himtumin ataksa chuan Jesi chu abo betlata hetia vuak an tor lai zong hian Jesi chuan mitu ming chu lam charcharin kamitu a hi tina su tia aw charchar tho mitu a hian asoi boka hengba ka hian mitu a chuan anma ni beitu te chu engwanga chutia ron be ringot nge an ni tia a zona te chu tuma ina an chan lo thole an vuak zui charchar thote soin atopa chuan ni khoshilawa omtangi nge in abak thil engma chu a hreto lawa a hriat le masak ber chu damdo ina har chhuakin chuta chuan mitam takin be sei nei taka an lo en thap ti chau chu ani a chumi hnu chuan Jesi chu tha ani ti po ator thiam lo lutuk an hlo puina awangin hunrei tak chung toma chuan an shillok ngam lo nge ani Jesi chu mituan anuna ahmangai ber ani awangin ama ni khoshilawa a om hnuwa Jesi chunga thil thleng a hria thun phei chuan ana in she om ativiaw nge yang ti chuan Jesi ruang chu autopsy ti ni in result a chuan a thi chan chu thisen chhuana satlutuk wang ani tho an soya hengba ka hian Jesi chu voi tam tak pong swal ani tho tarlan ni bokin heta tang hian Jesi thidan le a thina phena thil om te chu mi te chuan ren hel le soi neu an nei tanta a heng an thu soite hi engchi ange ani ti shetur hian hun kal to lama I han let le lok te ang Jesi hi August ni le kumsang kha zakwa sumsari panga khan Canada a piangin achan shiatur omlo ma se makve tak chu apian hnu kum khatna chu aming chu achung te chuan an registera tin Sindhu chung kwa chu Maple Ridge a chengin heveng hi are in a him hle a chumi hnuwa kumsang kha zakwa somsari khan Canada a pem le in heta hian blueberry farm te siamin a hlotlin po an hlotlin pui hle nge sa khwana lama chuan Sindhu chung kwa hi pianon le na ring ni in pianon le na a mi hlotling le hausa ni tur chuan nun masalama film khur angai ema kan thil thalauti te chuan min zui zel don awangin film khur taka nun man tor ti chu an rin dan ani a hengba ka hian Sindhu chung kwa te hian engpo thleng se in chung khura lalber le thu ber chu mi pa ani ti ngai dan wan tlat mi ni bokin van doi thak takin Jesi pa hian schizophrenia rilulam dam lo na ani hlo maya hetianga adam lo ta ka chuan in chung khur en kol turatan atlak to lawa an hriat awangin
Jesse nu malkia ti unau pa sorji ta chuan an chung ko chunga chuan ro arel ta a hei wang hian engpo ti donin thutluk na engpo siam ngai se surji ta phalna lak ma sak chu angai zel ta thin ani heti mek lai hian sindu chung kwa te hian ekar kwa lai zawrama insa in he an ina hian Jesse te chung kwa chau ni lo an chung te dangpo an cheng ve chewa an in hian chauka paruk lai nein pindan somni panga ba ka bathroom som pakwa lai nei nge a tin ina cheng zong zong te chuan poisa le eitur an nei vek tur ani ti chu an kaldan ni in poisa le eitur an nei le nei lo chu in shetonin anin pui vek thina chutiang ani rwal chuan he ina cheng zong zong te chuan engi motalin in chung khur chu an puin emo changkaina an nei tur ani ti ani boka chutiang chung kwa atanga chuak ani awang chuan Jesse po chuan anun chu che pati in siom ati ve thin hle a thian ti ne na om hawa len ho te po theingai lovin school bana ti tur om te po engma ati thelo ba ka partin a po akal ve ngai lova ma se school bana ti tur om ti tora a thian ti bula akal ve zeu chang te chuan a thian ti chu an no lom thei em ema a mai ro chu an chung ko zinga mi pa pakhat talin a om puitla thin thung Jesse chuan a thian ti bula chuan eng thil po ti se in thak ani reng thin nia a hria thu soin school kalzoa bana tongtaya eile mutop mai chu ani tin hun mandan ani a chung ko pa ngai dewa tanga chuak le Jesse chung te anga strict thosi nei ti ero chuan kumsom pariat lin hnuwa an in an chho san thei don awang chuan an ngak hlel thin hle a ma se Jesse tan ero kumsom pariat lin hnuwa zalen na chu a om ve thei tak tak chuang lo kumsom pariat ron tling chawin an chung ko ta na tho cho anei ve te chu alo hun ta a heta hian beautician training in a training zo hnuwa peach and cream ti beauty parlor a chuan a thok ve ta hlova chuta parlor a tho pui te chuan an ngai na em ema zakzum lamma ni se aril ru a that em awangin abula om nuam an ti in an ngai na hle a ti chuan hlote an ei ve ta ka chuan a tho chwa te chu adu zong ti na na man ve theite a in ringa ma se aputia chuan a hlo zong zong de tho chu chu sak vekin ina ala chen chung zong chuan mamo vak anei lo tura angai ngit mi a tlem te chau chu an chan tir thin ani kumsang kha zakwa somkwa pali aron thlen chuan Jesse po chu kumsom pakwa alo ni ve ta a hemi kum December thla hian anu piana Punjab India ram lampan chuan an zin le a heta hian jagrona thlengin hemi kumsang kha zakwa somkwa pali December thla hian Jesse nun chu ain thlak danglam ta thok mai helai hmuna an thlen lai hian Jesse chuan kabadi khel thin mi pa pakhat lar tak chanchin chu shefu in chupa chu kabadi khelin azin kwal sa thin hle a athiam im awangin an thlen lai hmuna mi te po chuan an shevek boka he kabadi player hian azin kwal theinan rickshaw te khalin lo te po aneya atopa chon Jesse nen chuan anin tong futa aloni Jumkhat Jesse chu thomhno te leya a bazar kwal ve lai chuan an pia che dora thomhno leya lo bazar ve thonen chuan anin mu fu chat maya anin moter chuan hmangaina apiang ngal ani ome chopa chuan arikso chuan Jesse te chu an thlenna viang lama chuan a thla nge a heta hian Jesse chuan tissue paper thema a hming le an omna ziakin a thian nu ape a thian nu chuan driver chu pe vele chhongin driver chuan thinlung feya chhun tlang lem siamin Jesse chu a pe vele a chutiang chuan anin chhai ve na sa hle a heta driver hi tu dang ni lovin mi tu nge mai kha aloni hemi hnu hian voi kha chu pona in tong fo le in heta hian Jesse chuan ka hmangai che ti in ziana le khathem chu pezewin anin ngai zong tan ngal chu ani deuh maya ma se achung de chuan Jesse in mi pa a mu thina ni ti an hria chu a thiang lo bur maya chu wang chuan zana atuk ver bula mi tu chu wakalin Jesse chungten an hmu lo nan awa thutom ku ka chuta a ko chu tokwera handa lutin kot in kai real chuan bia thudi chu anin hlan ro sep sep thin ani amai ro chu hetiang re renga bia thu in hlan chu anning ve ta deuh aniang han in ko deuh thuak tele nuam sadewa han in kom te chu an chak thin le a chuta chon Jesse nu te chon apui tur thor shilin an chung te dang eitura mutna damdoi pol sak thewin an mut nuwa Jesse le mitu te chu anin kom ta thina hetia anin kum chong hian Jesse nu te chuan pon lama lo thuin alo veng charcha zel boka ma se kar thum chung te me mai mutna damdoi pek ani ta ka chuan an taksa chuan ngaya nein zandang ang em chuan an mu ngit tareng bik lo zan kha chu Jesse nu chuan zanlaya Jesse phun ser chu a hriat awangin
tungi abiak ti she turin avabi thut maya mitu ero muchiang man lavin atlan che man hlau thung atu ka jesi nu in tunge tia azo chuan jesi chuan imumang mai mai aniang atitlata anu chuan a oinge oilo chu a sia che lo na in himi hnu de ulok hian mituan an pal hung azwan kan lai chu jesi putia surji ta chuan a hmule tatlat mai amai ro chu wani thak takin a hmel an hu man lo awangin tu che ange ani sia thei ani lawa an sia zong chu zanjai to jesi ru matangin mi patlan chia omti chu anita a ti chuan himi hnu lok hian an chung kwa chu Canada lama an let le a an let le ma hian jesi chuan mitu chu wa mu in thenghi lo tur chuan mi tuinen awangin nge a hetia Canada lama an let le hnu hian jesi chung da chuan party lian tak tak bo sein chuta chuan million tak tak te an somba ka an tumber chu jesi pasal tur zon chu ani thonga jesi po chuan do lo hlema se ti thei ani lo ti sha in bialpa mitua ani thu te chu soichak ma se chung ko hosa tak atanga chuak ni lo rickshaw driver le ngal chu an pom don lo shim ani ti a hrechiang hle a hei wang hian soingam lavin a thian te bula chuan aril ro she om zia te chu a soina sa hle thin chuti rwal chuan a thuruk a thian te a shilpa chuan soi chuak mi alo tur le an soi chuak ani chuan a chung te chuan an tha tur thu a soi hel boka heta hian a thian te chuan soi chhuat tumna em nei lo ma se chutianga an that don hanti kher chu mak an ti tlangin oipo harsa an ti hle ani hetia jesi in party sang a chim kwal velai po hian mitu nen chuan lekha te in thonin phone in an na in beru reng thowa hei mai ba ka adin hmun chu kalsan tumin enge ati ang ti ngai to reng chuan aril ru aseng na sa hle thina apasal tora achungten an du berla chu jesi aya ale thumvel lai upa kumsum rok mi chu anima mai bok si eng anga sumnga poni se kumsom pakomi jesi tan chuan atui omlo zwal veu nge yang heti lai hian mitu nen chuan in bi pobreng ma se chong anin thiam ton thatlo awangin a har sa theile a ani in punjabi chong cho tlemte chau thiamin mitu ala in english a thiam si lo lekha le phone atanga in biak ringo chu a har sa chauzela hei wang hian ataka in hmuwa tong kamin adei lo le an soi thiam lo te chu che a lantir chu an chak ber ani thina ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pakwa ron thlengin jesi chuan mitu hmutura india a let le tumin ro manna asiam chanta a hemi kum hian jesi chu kumsom hni palimi lo ni to in a chungte bula chuan a pasal tur chu india mi ngei zon sak tur chuan angena heta hian a chungte chuan arrange marriage chu apom ve ta deuh ni anga in an lom hle a ma se jesi ro manna ero mitu hmu ani thung india chu an wa thlengta a an thleni lala hian jesi chu pu chhuak ngalin mitu nen chuan anin hmutange nge a heta an han in hmucha chu anin kware ngangmai atil lawa aom theilo thu te chu anin fa ton mol maya te chuan jesi chuan mitu hna chuan min nei ro ati ta phong mai himi zana jesi an thlenna lama alet le chu ahlim hle a achungte bo chuan pasal nei turin ain pe tak tak to anga in an hlim ve hle boka chumi hnuwa jesi chuan atuka mundanga a thianu pakhat ne na ria chwa an phale phallo chu achungte chu azota ani chuan maktak main an lo phalve hlau mai hemi tum hian achungte chuan en thatu tora tir tu ma an nei lo nge a ti chuan march ni som panga ron ni in jesi chu hlim taka chuakin mitu nen chuan anin hmuta a jesi te thlenna bulloka khwa kaldonin chuta chuan sikpui thiam zuroi an mufu hlawa ani nei na chu an nim nge tir ve ta mi amai himi zan hian an bul hnai hotel a chuan honeymoon te mangin jesi chuan mitua la hmu lo le la ingai reng lo tur hamburger le pizza te chu ai pui vela ma se atu ka lo thlen chuan jesi chu alet le lo chulta a awale le chuan achung de chuan indian mi pa an hmu ho chuan jesi lung a thlutak tak lo ti in Canada lama chuan an let pui le a heta an let le hnu hian jesi chuan a chan chin chu a thian te hna chuan shil le in a chungten an she chuak ani vai chuan ama chau po ni lo mitu po chu an tha tel ve du tur tho a se chuak nge chumi nu chuan jesi chuan mitu chu arukin poisa a thon ta je a hengba ka hian loyar te roin pemna lekha mitu ta tur chu pe felwat turin atur na sa hle a heta hian mitu a chu Canada lama aron pem fel thei ani chuan achungten an she chuak ani po in India ai chuan Canada a chuan an himzok arin wang ani ber
hetia komaliam hnu le engkim chu tluang taka akal vek emo an ti lai hian India a jesi ti om thina lama chuan aru ka inena a om tho chu apung ta hloi maya a kwal zel hnuah chuan tutingi an ni ti po ron lang til ta in chung tho te chu a shemi alo tor beng a thleng tatlat mai chumi chuan jesi nu chu ron shilvele in jesi nu malkia ti chuan chung tho a hria chuan a thin rim hle maya a tapa a awak waka chu lo renga mi tu chu a hangin a toy box inen mi chedang anga a fanu chu a phulo ziate angai to a chu mai ba ka Canada lama aron om theinan le poisa adu awangin a fanu chu a mangkwal mai maya angai tlat bok ani chuta tangchon jesi po chu aruma tuile cho pilawa khungbe reng ni in akha to ka kothlak reng ani boka heta hian anu malkia ti po chuan jesi chu a fanu ani awangin thua oilo ani chuan adu ang to ka kot athlak thei thu a soi nge nge jesi putia sorji ta po chu jesi boina siam nia angai chingfel tur chuan India chuan zinwatin police ne na chuan ani nei na chu ti luina wang ani thu te wasoin jesi chu silaya vobe ani thole ani nei na certificate chu nemlui tir ani thu awasoita a chu vele police chuan athu soi chu adikle diklo po ngai toale chui chiang lem lo chuan mitua man turin an chuak ta ngala amai ro chu wani thlak takin mitu te in an wa thlen chuan mitu chu alo om lo hlau maya ma se anu in alo om chu mitu om na zo ni in vin le vo atok ta shep thung chotia mitu ber a om na an sha tak silawa chuan ani neina omve a thian pa chu police station a lak ni in soisak ani boka police te omlai ngei chuan sorji ta chuan a thian pa mitu te in neina chu ti luina ani ti apom chuan dollar sing kha sang rok a hun la ya cheng noi rok sing ria sang riat zakwa somrok lai mai chu pek te amin police chuan la tur chuan an lo norve boka ma se mitu thian pa hian chung poisa chu alo pom du ho lo thung heti la hian Canada lama ve thung chuan jesi chu mitua a then theinan ti in car le thil chi sang sang chuan an thlema ma se ani chuan chung ta chu alo hnol vek awangin sui sak le khung shan chu a hlo le zel boka ma se a hnuloka malkia ti chu a fano jesi ruma chuan wakalin jesi hne na chuan aril ru athak thole mitu chu Canada a an hne na kaltira ataka mu a komchian de chu adu tho awashilta a hei hian jesi chu atilom ema mitua Canada a akalve theina na document sign tur om song anu in a hmu tira chuan phurle lom tak chung chuan a sign ta ani ti chuan chung a lekha sign de chu India rama fix manga thon ni in police ten an hmu chuan mak an lo ti ro hle maya surji ta soi ange mai khan mitu le jesi ti ine na chu ti luina ani ti proof nan jesi chuan chung document te chu alo sign thlap mai si chung document chung chang mituan alo hriat ve chuan mak ati in a hmangai ber chuan a phasan chu aril ru na hle a chu ba ka jesi chu a hriat mi ni nge in a kidnap lawani ti chiana tura le khathon le phone bill te chu nei vek ma se jesi berin chu tianga document assign to ani si chuan ti thei anei tlem don ta hle thunga chuti line jesi ero ngai thataka lo omin anu in document sign tura apek te chu Punjabi tong veka insia kan awanga hrithiam lavin anu thu soi chu ringin alo sign ve thlap alo ni reng mai heta hian anu chon abumang ti ngai na reng shilavin a ring ve em ringot mai ani chumi hnu chuan mitu chuan jesi chu kolin engchi ange assign ti chu awazota a chuta thudik a hrecha chu jesi chu a thin rim ngang mai an in chu chhuasana India leta ama ngin wachin fel chu atum ve tak mi a chuti rwalin India kaltur chuan poisa amamo ba ka an ina tanga him taka chhuadan torpo amamo boka chutiang ngai to a athluak avor verle lai chuan ro mana thatak asiam le ta hlau mai jesi chuan a thian te zinga pakhat chu police kola sindu chung ko ina tanga chanpui dil au thom a hria tho report tur chuan awatita a April ni saria police chu sindu chung ko ina chuan wakalin engkim a thadle thadlo chu anwa zota chuta jesi chuan a thadlo tholo soin a thom hno le bungrwa te pomtun chung chuan police chu azui chuak ta dei maya hetia azui chwa lai hian achung da chuan tongkam chatin rengin an au khum hial nge ani ti chuan police station throi thlen ani hnu hian jesi chuan a thian nu le a thopui ni bok tamara I chu kolin a hun to na wanga a hnena reilo te tal a om theilo chu awazota chuta tamara I chuan theite renge tia lo changin
garbage bag lian pui pahnih Jesse bungrua le thomhnaw dahna tur keng tel chung chuan Jesse chu awa hruai ta ngala a thiannu tamarai bula chuan hunrei lo te chung chu him tak chuan om ren rona ma se engkim chu a felti na alani lo India ramlama ve thung chuan mitu chu zonlai alani nge yang ti chu a hria a ma se puina tur emo a hnena kalna tur poisa engma anei si lo ama awanga midangin boina annei chu du lo hlem a se mitu chu surji ta chuan ave in alave don ti a hrichiang na samai si a tin India a chuan mitu anen ani nei na chu adu thu nge ani thole a document lo sign to te chu ti luina le inbum na wang ani ti chu shilna sa hlema se police lam chuan ama nge India akala a soi chian lo chuan an pom thelo thu an lo soitlat boxi ti chuan Jesse thian te chu tangrwalin India lampan thlona ticket man tur chu in tho tom chuan an pita hlo maya a thian te chuan Jesse nun atana a hlom chu ringin an hlo thon pui hle na a Jesse bank account khoi che theilawa a chungten an da saklat awangin an pui lo theilawani a topa meni som pahnia Jesse le mitu te chu in hmu vele theitange nge in anin hmu vele chuan mi sang sang hnen akalin anin hmangai thole an ma ni du thu nge ya in nei an ni tho chu an soikwal ngal charchara hei mai baka an boina berpo Jesse chungten mitua an du lo tho chu mi sang sang hnen a chuan kalin an soidar zel boka heng mai hi du tok lavin Jesse chuan lawyer le just sang sang te chu abikwal ngala ma se atam jok chu a chungte chuan thamna an lo pek vek to awangin a har sa hle thung ma se chu tiang ani mek lai chuan an la tham lo lawyer pakhat an hmu fu ta hlau mai vane thlak takin chu pa chuan mitua an puna dik lo tak tak te chu alo chin fil sak vek maya heti lai hian surjita India la cham chuan chung thu alo hria chuan a thin rim em ema mitu chu zong hmu in Jesse a then lo ani chuan anun na chuan a tor thu a hrilta a ma se mitu chuan tlan chhiat reng chu ning to in anupui Jesse be na le chakna te a hmu chuan hoisan na pe in surjita mit taka enkal chung chuan ama thatura hoisen na ani tak tak ani chuan tun lala a thatngal tur chuan ati vele ta mi a ma se surjita chuan engma tilavin India chosan chuan Canada lam chu apan le ta jok ani ti chuan Jesse le mitu po nu papa ngai ang takin him tak chuan anom chhowe ta zela mitu chungte po hmu ve ta in mitu nu po chuan Jesse chu achuangin aduat hle a ani nei na te po chu an lom that sak nge boka ma se mitu nu chuan chutia an zinga an om ve reng chuan an him tok lawa hria in khodanga an chungte hna om tur chuan atile ta zoka amai ro chu khodanga po chuan an him zo ta lo zon hmu ni in sei sak an ni a vandoi thak takin Jesse chuan anun na chu achanta aloni Jesse thi nu hian mitu nu chu aril ru an hle maya afa pani ko silawa damdo ina omreng wang ai ma chuan afa panu pui afanu angchia en thi na chuan atina chok ma a fanu thar ani chawa achan le ngal mai ta chu sheom ati ema heti lai hian anu malki ati hian afanu Jesse ti omna phone number hi engtia nei che ange ani hriat ani lawa ma se Jesse chu wa bia in ani chuan chutia anu in aron bia chu alolom ema chuta chuan anu chuan poisa aron thon do thole an omna che chu khoilai nge ti tile engtia rei nge anom don ti te chu awazot ani oma heti hunlai hian malkia ti te chuan an omna chu hredei to shimshimin Jesse te no pa ero in an chunga thil chalo ti tum phakar taka wa bikwal vel an ni ang ti reng an ring pha hau lo ani ti chuan Jesse thi na hian mi puite le media te beng averin tungi ati tu ni yang ti in zona po atam hle a henga wang hian police te mo phorna chu sang chhozelin Jesse thi na chui chok tur chuan tu man nur lui lo ma se mi puite le media ti beng averna ringot po chuan pressure asiam na sa in chui chen chu anti mak mo anita a heti lai hian mi tu apo damdo in atangin achuak ve to a ma se achu anu po chuan tha ani mai chu a hlau ema a hlauna nim nge turin damdo in atanga achu anu ni thumna leka an in chu silain to ti hriat lavin akap ship maya heti lai hian mi tu chu ina omlovin achung ti ero an om thunga amai ro chu wani thak takin hliam tor ero an omlo ani ome he in ka na hian Jesse thi na nen in kung kaina ani thengem ti in police chuan an han chui le a chutia an chuina chuan farmhouse pakhat an mu fu ta hlo mai chu farmhouse chunga chuan car war lo omin a seat nunga chuan thomhno thisen kai alo oma chu mai baka
chim le rifle le Jesse phei khok ni nge ya hriat alo awm bawk a tin chu car chu Anil Kumar ti hminga in register ni in rifle po chu pa hming boka in register chu ani a vanei thlak takin he hming hian an hu chuina lama chuan tam takin apui ta nge ani Anila hi an kho che vela gang lian ve tak hnuai mi ani ti hmu chhuani in police chuan rin hel tam tak chu Anila atangin an la ta ngala chung ho chu dop ani hlom hnu chuan amalte te a Jesse thina chungchanga in pong tan ta ngalin anjinga chuan police investigator po atel ve nge a anin puana chuan chung ho chuan Jesse thana tur chuan thamna dollar singa chuanglai an don thosoin poi khoi tu pakhat phone record atang chuan Jesse tha ani ma zana phone call tu chu chuini in Canada lama chuan an chuilu tatlat mai phone call hi voi khat chau siam ani lawa Jesse Canada atanga India Atlantiat nu lok atanga omin Canada lam atanga call tu hi tu dang ni lovin surjita aloni a hemi swal phone nei tu hi surjita thian pa Darshan Singha ni thongin anni pahni hian awain voiza somli pasari chuang anin call man boka heti lai hian Jesse thian de chuan an thian nu thina khan achung de chuan kothlak an nei ngein an lo ring veka heta hian police ne na an vakal tum chuan police chuan India a twal thana thlenga chuan thu nei na an nei lo thu in an lo changa ma se Canada lama chhuilet ani chuan engwanga police te hi chelo nge an ni ti chu zona aron omle ta ani Jesse nu malkia ti chuan Jesse chu an chung ko ti ming chetu ani a India chuan engpo an chung kwa chuan an ti thei thole Jesse tan India kha athina tur dik tak ani ti in asoi piap maya mithen kha chuan surji tale darsana te chu chian hlui in bithar le mai an ni an rin thu an soilain Jesse thi maluka atha tu ne na voi za somli pasari chuanglai anin bia chu arin hel omma ma boka hei mai ba ka hian surji te hian darsana chau hi be poplavin Jesse thi na in rol na nei Jajinder Kumar le Anil Kumar ne na anin biak na record po motora oma Jesse thi zan hian voi som patni lai anin be nge Canadian police tena thu nei na an nei lo ti chu dot mai ani ta a heta hian anin rol lo na chan zo an ni tum chuan police chuan case kal lai ani awanga anin rol theilo thu chuan an chang le a ma se Jesse thi atanga kumnga lai aral hnuwa po chuan engma ti chu ani ta chuang lo ti chuan Fifth Estate reporter te chuan malkia ti le surjita zalen taka la omme ka te chu komtumin an vakal chilta a ma se an zo na te chu changlo chuan kara lu sanin an tlan san dei thung ani hengba ka hian Jesse thi atanga kumnga na apo chuan achung te chu India chuan kalfo ma se arwang chu lak tum na reng an nei lawa chuti mek lain mi tu chu rilruna taka la om thungin a thian te chuan be atole an hlo awangin silai nen akalna apianga chuan an zui thin boka hei mai ba ka an in te chu silai king mi swalin an kap liang ti an hlo awangin in chunga po mungam lavin mi tu chu in chunga ariak ta je boka mi tu po chuan ala dam ve reng na chan chu Jesse in rorel na dik a hmu nge ya du wang chaw ani thote asoya ma se rorel na dik petura le lam be turin poisa tam tak anei ve se lo Jesse chung te lam chuan thil thleng chung cha ngoi bo pui tur chuan poisa tam tak pek tuma thlemin achang li an vo fowa ma se mitu ero chuan ladu lavin Jesse in rorel na dik a hmu nge chu ala be se tlat thung kumsang ni pali August thla chuan mitu chu an khwa a mese pakhat moi lo taka khosak pui tuma wanga man ani le a mitu chuan ati ani lo thole sindu chung ko thil ti ani tho chu soina saviaw ma se ngai thlak sak ero a hlo lo chuti chung chuan mitu chuan rorel na dik mu abe se na chu ala thla lawa ama chu an that ani ngot lo chuan abe zel tur tho la soive tangin Jesse ne na ani nei zong bun de chu kumtam takral to ma se ala bun tlata heta apu chetu meichha hi tu dang ni lavin Darshan Singha hnuaya thok nge ni in mitua man ani lai hian Jesse atha awanga trial anga lai le bel chwa ani lai aloni a heta hian Darshana chu media te chuan komin ani chuan mitua hian meichha chu a khoi nge ya miten om tak ani ti in asoi chang bok ani ti chuan kumsang ni panga khan geng member pasari te chu Jesse thina chuan thiamlo chantir anita a Darshana chu arwa man tu bernia ngai ni in thitura achung thu rel ani zui boka
heti line mi tu po mi che khoi khem awang chuan kumli lai jela tang to in kumsang ni pakwa khan DNA test ani a heta hian ain match lo awangin mi tu chu chwa zalen ani vele te boka apo chetu me cha chu engwanga ti nge ani ti zona an zo tum chuan chunu chuan darshan singan dota pu tura poisa apek cheu thoin alo chang nge chuti mek lai chuan pakhong ai thlak mi tu chuan a nga hlele a thlak hlel em jesi ro rel na dik pek chu a thlen tir hlei theilawa mi in a hmangai jesi a phulo anti awangota a harsana to zau te chu rap thlak ati hle a chuti rwalin mi tu chuan in chirna pakhat ma ani ngai lawa nunna dang an nei le ngai ti ani chuan jesi ne na anin ton le chu alabe se tlat thong ani heng hi atopna alani mai lo kumsang ni pakwa vek khan darshan singa thitura achung thurel ngai maya chu Canada a achengti Canadian police chuan tip andong tlat maya India lam an kola chanchin an han zo chuan India lam chuan Supreme Court lama tanga chwa zalen tura thu andon thole a chhuana a rei vele deuh to thu an lo soile tlat mai ma se Canada a omti ani lai chuan then khat chuan India om anti ve thunga a mai ro chu tu ma na omna chu an che alo thung zon ani lai chuan thu she tu pakhat ron tong chhuakin chu thu she tu chuan darsana ka nge atanga jesi thina chu twal thana satle ani lo thole a thina hian Canada lama business partner apek tho asoi chu a hriat tho aron soita a ti chuan an chui zuina lama chuan sindu chung ko in lian tak chu mi pakhat ming nelawa mi pani minga register ani thu an mu chuak le a heta hian anei tu pakhat chu surji ta fapani in adang chu darsana fanu nge mai kha aloni tlat mai kumsang ni pariat khan surji ta chu Canada a permanent residency pek anita a ma se a criminal history aje pawanga a permanent residency chu laklet sakni le in India thonlet aloni to zoka ama surji ta po chuan lawyer te roin ama chu thonlet ve ani thele thelo thote aventira chuta lawyer chuan an thonlet lawang che aloti awang chuan thoving le hlim takin om vele a ma se a hlim sol he thung kumsang ni som pani January ni rok jesi thi atanga kumsom pani na chuan surji tale malkia ti chu Canada police te chuan manin kumsang ni som pathum khan India thonlet ani le ni lo tora an chung thu riel ani a he an chal ne a hian jesi chan pakhat chu loading chhuakin jesi chu mituan ti luina in anei ti nim ngena document chu bum na le ti luina wanga assign ani thu aron soita a hengba ka hian jesi chuan achung te nge chu a hlo thu a soi fo thin thu a soi bok ti chuan kumsang ni som pathum mi ni kwa khan Canadian ko chuan malkia ti le surji da chu India thun chwa ani tur tho puangin a kumle kumsang ni som palia Supreme Court chuan darsana chu jesi thina chungchanga pu ani na chu evidence thatok tak omlo ani ti in a chwa zalen le a heti lai hian malkia ti le surji ta te chuan thon chwa ani na tora hian evidence an nga tok lo ani ti in ko thutlok na chu voi ni lai ngai to that an nge na ma se kumsang ni som pakwa January ni somni pali khan thon chwa ni ta nge in Delhi handcuff ne na chumpui anita ani mitu chuan khesin ma ason ve she chu alom hle thu asoya police investigator pakhat po in mitu chan chu arap thak zia soin ator na sa thole he case lung chia thak zia chu asoina sa hle a kan sia thei chena chuan malkia ti le surji te hi tun thlenga chal nei pui alna ni lawa hei wang hian mitu chuan thiam chantir an ni le mai a hlau hle bok heti lai hian jesi thina wanga thiam no chang pakha chu tong chhuakin chupa chuan jesi an mantuma kidnap ani zan khan surji ta abyak thole anin biak na chuan surji ta chuan jesi chu athat ani chuan poisa tam tak pek bel atiam tho soya tin hemi zan hian jesi chuan anu emo aputia emo chu biak angen lomloma anu biak tirani chuan jesi chuan achunga za ngai tura angin lomlom thote thu a oi to tur thole fanu soi selbo ani to tur thote soi chuan chap chunga angin lomlom thote ba ka anu chuan thatura thu apek thu aron soi chuak le a amai ro chu tun a hri chuan mi tu le jesi hian rorel na dik la hmulo ma se he pa thu soi hian apuya dikna an la hmu nge be sei pui thlat ila hetiang thina owner killing kan ti mai hi ram then khata chuan hmu tur le hria tur ala om nual maya heng te hi sa khwana emoina a thlen ani lawa
mi te ngai dan mi ti aya chung nun le mi ti za ni du lutuk na le tha in ti tok lutuk na ina a thlen ani a chuwangi mi te hlut na hi an sum nei zat le an thom hnowa te chhut mai lovin an thinlung put zong ang zelin chu zokila in le lo sum le pa ina a i troi zo lo thinlung i pu theu zok ang u